voi khat chu Christmas dawn cholkar cholnin hunung bera hianin kauhran pakhat hianin thusoya min soma an kauhran kha an nek nok ve pathian zar an thanem ang veng renga ti chuan thupuang tu khan thian thuron puang ta Christmas roi kan siam huna tu ma rui chungle harfim lawin ron kallo tur harfim vek tur ate kan nui deuh hak maya anila taka hun pui lai te hi chon kauhran hi kan rive deuh nak thin vek ani tu te kauhran mai po hi amai ro chu Christian te hianin engang chinin nge kan thlir don ti hriat thiam har khop maya pathian hianin a kauhran te fel file thatak om turamin du rual hian a kauhran chunga hian mi zong te hi kan leng vekani ti hi min hria ila min du em boka marka a khan kan hmuwa ti chuanin marka a khanin kan chiaranga pungni a khan tin a chuak le a dil kama chuna kalta a tin mi pui zong chu a hnena an vakala alo zirtir ta a tin a kalpa in levia alfaya fa pa chu chia choina huna thu a hmuwa a hnena miron zero atia tin a thawa a zuita a tin heti hi ni a isu chuan leve ina chuan cho akila sia khontu tele misual tam takin isu le azirtir te chu an kil pui hloma an tam hle sia ama chu an zui ve bok thina tin farisai te zinga le khaziak tu te chuan isuan misole chia khontu te akil pui an muin azirtir te hna chuan engti ziange chia khontu te le misol te hna a eya a in le an tia tin isuan chu chu lo hrian hna mi chak te chuan doctor an ngai lova mi bawrhsawmte zokin an ngai ni mi fel takte lam tura local kani lova mi sualte zok lam tura local kani titani pathianin thu kan siar de kan zatan mal som ro se amen ole hedila khanin zirtina tlang de reng rong le chiang de mai kan mo khatrang khan zirlai zirtur hi nang le ke hian kan nei ni ti chiang takina langani ko khrante hun pui hei Christmas ania kum thar roi te kan an siam ve le anga chu ti huna chon ko khrante kan rile nak don ani mitam tak chuan heti hian an ti thina a ei don chaw local tum mai ni dang zong ko khran active tum silo tiang ril ru te kan pulek lek thina ni chu ti rual chuan ko khran hian ko khran chunga mi hla tak te ko kir thei hun le ko khrana an ron tel thei hun chan si atam lo em mai ni natla na aron lang lo fowa tin biak ina te po aron lang lo fo thin amero chu hun pui lai Christmas le kum thar roi thena ate hetiang ko khana mi hlat to a then te phei chu zu le rui thei thilina ati boite a then te chu no chi zwar hel te po an yang tin then khate chu ei ru te po an yang khati huna eile intur tala an ron kal hi alom em ani hei iso Christa zirtir danani mi bawrhsawmte tana kan pathini local ani ti hi kan hriat dang ngai ni tu tiang huna chuan ko khrante hianin heng ang mi te hi kan nar tur ani lo mai ni lovin kan lo lom thiam em tur ani a chu ti rual chuan mi then khat fel deuh hinom thina a that rola thil fulu tuk lo chu bek in thleng khat to te kan han mu changa bek bu kan mu chang hen mi then kha chuan kan han chi bai lo bek in iron lang khat lu tuka han ti mai te kan ching thina khatianga khan an zak tol thina ni bek bu kan ron kalve changa cho ei tur den ron da ve dai dek cha khen a chome tha te lo so kha tok view ni chu ti rual chon lo chi bai ein damo lo tia a lo nui te po kha tok mai the then khat chu lo ti deuh hlua chi an ni line then ka chu ti deuh hlua chi mi lo zak em then om ve bok thina a enga po ni sela an local chang ko khana an lo tel ve zeu chang hian welcome an ni lom an ni ko khanin kan mangai ni ti hi hriatir na hun siam sak a tha em ani chu wang chung ko khan chunga mi bawrhsawm zok te thlarau lama harsana tok te aron lan ve zeu chang hian hre om anti na tur hian kan tong tur ani lo ani thlarau nar kha kan ni theya pathianina hetilai bible a ve kan mu a khanin an hriat lawin mi ten vantir kaute an thleng thina ni atiang deuh khan khatiang huna khan kan hriat dang tur kan nuna vantir kaule pathianina ang da poimo em a hmangai fate nar tu kan lo ni ve theini ti te po hi hriat a tha em ni voi khatlek ti sual hian
nasa takin ngong anei thei thina voi khatlek ti fu hian angani thil omzia antan kong hong tu te po kani ve thei bo kani voi khaju ko khan pakatan sabram ko khan pakata khonin mi pakhati biak buk tuala hian athu chuang lu du ngai mi lawa ti khan achang phe jon thingrim namde urum hian aron thu thina mi te chuanin he pa vela ya biak buk chunga po lu tum leilo apona a omreng mai he tiang mi hi chu korna tel tlak poni lo tiang ril ru khan pu dewa ti chuan akum don khati khanan kalpel ani la chu cholni piang khan aron kal ve thin box a voi kha chu an korna khan pasor no pangte mai kha aron om thar ta kha korna an pasor pa kha chon khatianga mi biak in tuala ron kal ve ji amaya mu khan akon ta biak buka loi tur pon ala som chung lawa ana wa thut puya wa kom chenga chanchin te khapa kha tun ma in amanga anupui kha kha ko ran lo loi thin kha nia kha biak ina khan anupui khan fakna hla sa thina zai thiam takani fakna hla sa thina ti chuan anupui a zai don kha chuanin ama kha christian ni velem lawa anupui a zai don khan biak buk tuk vera tang khan anupui zai kha lo ngai thla thina ti chuan van doi thlak tak main anupuin aboral sana anupuin aboral san to nu po khan ani chuanin pathian abiak ve thiam dan ber le pathian a hnai ve thei dan ber le anupui angai em angai na chok thei tura angai chu biak buk tuala khatianga ama thut ang boka lo thut le kha alo nireng mai ni ti kha an han khreta ati chon pasol chon ama chu that takina bia ti chuan asom zela atopa phei chon kha ko khana khan kha biak buk tuala lo thu mai thina kha ko khan mem ba thatak mai lo ni ta ni an tiani ole khati ang deuh khan mi tam takhian an hring nuna hian thon thuan neya eng wangin nge tuna an din munang hian an om eng wangin nge harfi ma anom lo thin eng wangin nge thil solanti eng wangin nge zuan in eng wai nge damdoi an khoi mo mishing te jong kanin judge thin ani asual wang hrim hrimalom adu thlanna lom kan te adigreng ma se han in ngei to ve taila iril ruput mang dik lo tam jiate I signa thinung iput na sa thin jiate irong bol puite ingei lo thin jiate han ngei to taila ke chu ka ngai dana chuan biak bu ka eng ang pon loi lu thin mai la ke ma nia fello I signa thinlung kan putte midang ngei lo na ril ru kan nei te ril ru kha kan putte zong le he tilai alang thei sual ke mingana ani sual rim engeni ini sual rima nama nang ni chu nam vela wa tiang deuh khan arima omta ka wanga sual over anga hanin mo pu bi kha chu diklawa chu ti ro chu sual tam tak chu alang thelo kha chu kanwa soi theilawa ama ru ma ni nun thewin en taila ke ma ni nuna felo la tam ziate pathian ram ne na achang chon a in la thin ziate han ngei to hian midang te nar thei tur khopam mi fel hi khovela hian ke chuan an la piang loin ka ria chu wang chuan midang ten ko ran chunga hreom anti theina tan te tin min pathian an hnai thena tur lo dal tu emo lo dang tu emo ni khachu ke thil thiang lo burra ka nga ya chu ti rual chon ka lom na em mai chu nimin lama arwaite ko ran sang in an thea nimin pia lama te then chon kan thre boka khatiang ko ran then khat report kan en khan ko ran chunga mi chum chiale thlarau lama hlato te po antel veni ti chiang taka alan na chu mem ko ran then khata chona sang tel khan trema se in khom thin ka an tam lem lo ani khatiang huna han ko ran ten mi harsana tokte kan narlo tin chu ba ka ko ran chunga po hun pui lai tel an ron tel du ani ti kha atar rangin ka ria chu anon mizoram ko ran te hi kan la cheder big lo nin ka ria ke chu amaro chu injir zel tur kan nia khatianga khan he zoram chunga hin christian za ni to lo mai la a person chula sang khop maya za som kwale ti fe chu alani erinoma chu ti rol chon biak bu ka loi lo hi kan nga em ni ko ran tin maya hianin ni na taka chuan cholni tina ron in khom thin zat zethi in khom ngai lo ko ran tin hian member kan nei de uvek mai ni ma se khang mi de kha kan vei atula ko khana nuam ti taka antel thena tur hun kan ngai tu nga ya tin chu ba ka chuan atang chuan kan nuk nai thei lawang kan somna pon ron kalmi along ma se hria ringa ta na tha chu
kan nar lova eng tikla point heng mi te kan loma ko hran ten kan mangai ni ti kan hriat ti reng hi atul em ni chu he khovel isu krista local po a mission khani ti hi I theing hi lo teng u chuwang chuan Christmas roi te chu kan an thre zo to a mar chu kum thar roi te kan la thele tlang nerin om khatiang huna khan ko hran chunga tle ma vengwa deuh te hian ron tel vengam lo tur te le ron tel na chang hrelo te an ma ni lo tel rengot ngak lovin soma som chu te po thamai thei tim karil ru riak reng mai chu eng hun puila hianin roi the ve thei lo dam doina om te eng mo za tanom do an nai ber ko hran te hianin heng mi te hi ke buruk deuh te thang mo te ti ril ri kapu mai mai thina ke buru deuila ti chuan he lim taka roi an the ve thein tura tan te khan hun han siam saktai la at thangotin karinga hei kapa kazan hianin mana silonga da damdo ina anom lai chanchin ale khabuzia ka hian aziak tela chumi tum chuan asoi chu silonga khanin damdo ina khan kan oma ti chuanin khati lai khanin engani kan bula khan million tak tak khan om be a kau hran ho khan ron kala kang million tak tak khan om pui te ka chu roi the tur khan ron som zut zuta ma se ke ni chu kan nu fa de chau khanin kan han banga khoi har du em ni ti thule ka bu hena zia ka khatiang deuh kha thilom the ni chuwang chuan poni sela ko hran te hian hrerangi la ka du chu Christian ten hrerangi la ka du chu he ko hran chunga lal pa din ko hran chunga hi chuan tu ma hi kan nong bik tur ni lawa tu te poina pat an lak vengam na tur le nuam an ti ve thena tur hi ko hran ten atum ber chu ani tur ni ti hi hriat lana tan a tha em min ka hriani ti rual chuan top ka khar dun zoram Christian te kan la cheder lo kan la tha mi tu po kan la lom thiam ko hran te po kan che chuak na sa chu ti rual chuan du tok mai tur kan ni lawa a chang chuan mi ten ko hran te in che chuak lo an han ti te hian thin rima emo toma emo ani lo pon chan le ju chu tai chun na sale zual zokin chet kan tum ti mai hi a train ka ria a chan chu tu mai kan fel fam kim lawa ma se ma son zel tur kan ni kan thlen china trang hian mai son zel angu kan ti fo thinang khan indu tok mai tur kan ni lo van kan thlen thleng hian ma son zel tur kan ni ko hran ten ma kan son zel na turata na thaber chu heng mi te berte chunga in ti ka chunga ti in ni ti tu pathian thu anga mi chum chia harsa ruilawa buai no chizuar khotlang ina mi an thin rik ang chi te an loi ngam na tura ko hran kan siam hi apoimo em ani ti hi I hre thar le teng u alpan mal min som vek ro se amen